masain clear tu le ngai thatu jong jong te chibai kan buk chowa chuan chu mirol chuan he kan channel he kan siam thar ve nia subscriber pokan la nei tle ema chuwang chuan khongai takin thane min lo ngai puya min lo subscribe saka tin athi ram chun min lo share sak ve tur khan kan som chawani khol jin tam tak tena an tlo thin Japan ram chuan tun din hmuna har satna na satak pakhat atok meka an ram tlo tum tu khol jin tam takin an ram tlo an tumna an cancel na sat em wang ania he hian khol jin te atanga an sum mu na satakin angong boi meka ni hetinga an ram tlo tum tu khol jin ten an booking te an cancel na sat em na cham chu tun lai Hrilh tular new babavanga ti a khovelin a hriat rayo tatsuki in an ram Japan rama kumin July ninga hian tsunami Rapthlak tak mega tsunami alo thleng don tia a Hrilh wang ania chu tsunami lo thleng tur chuan Japan Taiwan Hong Kong le Philippines ram te chu mun khata in thlun zom khopin na soi dang lamanga tuipui hnuai tangin khomwal pui thara lo piang don ani ti in a Hrilh ka he Hrilh na hian Japan ram tlo tum tu khol jin tam tak te chu Japan ram an tlo tur a cancel na satir hle mai ba ka abigin Japan ram mi puite ati chi aina sa hleya he thu hian khovel hmor chuakin social media mun sang sanga he thu hi adar na sa hle ani a Hrilh na chungchang hi mun sang sanga mu le ngai thak tur om to wangin helam hi chuan soi thui vak lawanga tun truma chuan midang soi tam vak lo lam kan thlur ve tung don ani rai tatsuki hi December ni kumsanga jago somngale pali khan Japan ram Yokohama lo pianga ama himu manga tanga thil lo thleng tur mulok thin ne soinia kumsanga jago somko pakwa July ni khat khan ale khabusi masak ber comics bu the future I saw chu ati chuaka heta hian amu manga athil lo thleng tur a mu lok tam tak te chu a chin chia kumsang mi somni le pakhat October ni khat khan reprinted full version chu anti chuak le ani tarlan to angin a Hrilh ngan soidan chuan kumin kumsang mi somni le panga July tha ninga jingdar nga Japan ram chuan Chhiatna Rapthlak tak mega tsunami atok dona chu tsunami chu metar somli thlenga in vor chuakin alo thlenga Japan ram mun thuma thena mun khat chu tui puya apilanga lir hing Rapthlak tak thlengin chu lir hing le tsunami Rapthlak tak chuan tui puya tangin khomol pui thar aron siamanga Japan ram le Taiwan Hong Kong le Philippines ram te chu mun khata ain thlun zom don ani ti in a Hrilh ka ni kumsang a jago som go le pakku kuma lo Hrilh to kumsang ni som le pakhat March ni som le pakhata lir hing le tsunami lo thleng tur a lo Hrilh to chu dik takin a lo thleng to a mi sing khat le sanga chuang te in Fukushima nuclear mun puite po na satakin asua samani kha he ba ga hian khovel a supui leng tur COVID-19 te po lo Hrilh dik to boka henga wang te le tun ma a athil lo Hrilh to te tam taka thlen dik zel wangin kumsang mi somni le panga July ninga jingdar nga a tsunami le lir hing Rapthlak tak lo thleng tur a Hrilh te po hian Japan ram to tum tu khol jin te na satakin ati chi ai meka Japan ram official te po anin rot te hialani rayo tatsuki chuan tsunami Rapthlak tak lo thleng tura hian tuipui chunga tuipui rumri te chuan hriat thei turin thom an chuatan meka nei ti in a soya hetianga athil Hrilh ka wang hian khol jin te atanga sum tam tak mu an ram economics thui tak khol jin te in hat Japan ram chu an ram economics in tuna hian tlak niam lama pan meka ni Japan ram tlo tu khol jin tam ber hi China Thailand Vietnam le Hong Kong da tangte nan nia hetianga rayo tatsaki Hrilh na in ngong nei chauta ka wang hian Hong Kong tang ringot po in Japan ram tlo tu khol jin te thona le hotel booking ringot po za somma chuangin atla niama June thatop lam le July thatir in kar booking sang ti to te po za somriat le pathum chuangin atla niam to ani ti in Bloomberg intelligence report chuan atar lang ani khol jin te mai nilovin Japan ram mi pui tatsuki Hrilh na ring tu tam tak te chu an chi ai to leya hei wang hian Japan official te chuan
an ram mi pui te an thlamun chun zom zela COVID-19 Thleng awangin injin po khapna awanga har chuak to Japanese tourism industry chuan policy thar danglam tak wangemo Thleng wangin po nilo Hrilh na awanga khwalzin tele ram mi pui te har satna le mang an na chu tuna hian ama chhon me kani Japan official te chuan an ram mi pui te chu he Hrilh na thu awang hian mang ang su heng Hrilh na te hi enga ma ngai tur ni love ti in mi pui hriat turin an puang zara governor Yoshihiro Murai chuan press conference kovin he Hrilh na in an ram mi pui te ati thabara wang le khwaljin tur tam tak te ati chi aya wangin alung oi lo le a social media lama hetiang Hrilh na thu the dar ani hian Japan ram tlo tum tu khwaljin te a boinan na satak athen meka hei hi har satna lian takani ti in Murai chuan asoya Yoshihiro Murai chuan he Hrilh na hlawa wang hian Japan mi te tu ma ramdanga tlan chia anom lowa hei wang hian he Hrilh na hi engma lung kham tur om love Japan ram tlo du le tlo tum tu te tu ma boya chi ai lovin lungmuang takin Japan ram tlo chun zom zel turin ka soma kan lo be se reng chuani ti in asoya hetiang hian officiala thu chu le pon zar te hi omma se Japanese media te chuan an ram mi puitam takte ngai event he Hrilh na hi nasa takin an la puang zar chun zom zel boka chu chuan mi pui te a he Hrilh na hian ngai event a hlo tir na sa zual hle bokani khovel ram sang sang te baga abikin Asia rama social media platform sang sanga te chuan he riot tatsiki Hrilh na hi an thu khel lian ber ani be kani tarlan to angin tatsuki in a Hrilh na apon lok to te hi alo thleng dik zela chungsinga chuan kumsang ni som pakhat march thla Chhiatna na satak alo thlengang tia alo Hrilh te chu lo thleng dikin to hoku lir nging le tsunami Rapthlak tak alo thleng to ani Queen band frontman Freddie Mercury an HIV ti khovelin a hriat ma khan athi tur thu lo Hrilh to in a thleng dik to boka hei baga hin kumsang ka jabo sum ko le pasaria Princess Diana thi tur thu te po kumtam tak kalta alo Hrilh to boka a Hrilh angin Paris car accident a Lady Diana hi aboral ta ni kumsang ni somni tir lama khovel puma thok lama har satna lo thleng don ti in kumtam tak liam ta alo Hrilh to boka chu lo thleng dik le in COVID-19 chu khovelin aboi puya thok lama har satna awangin mitam takin nunan chan ani kha ibaga hian tuna kan tarlan mek kumin sang ni somni le panga July ninga jinglam dar nga Japan chu tsunami le lir nging Rapthlak takin anwai tur thu hi alo Hrilh bok chu ania he tsunami le lir nging lo thleng tur mai hi ni lovin riot tatsuki hian kum sang ni som thuma hian Sripui Rapthlak tak lo thlengin mi pui tam tak an thi tur thu le he Sripui lo thleng tur hi Sripui omsa in siam danglam ni in amma ayan na sa taka chak jok le hla om joka alo lan le tur thu alo Hrilh bokani riot tatsuki mai ni lovin Hrilh tu dang te po in kumin sang ni som ni le panga athil thleng tur hian lo Hrilh nual to a chungzinga mi then khat te le an Hrilh dan te klem lo tar langila kumzabi som poruk na hun laia friends mi Nostradamus chuan ale khabu the century sa chuan kumsang ni le som ni le panga a Europe ram chu boina na satak thleng thei din mona adinga Indo na satak thlen na mun ani thei lalram pakhat chu ti chiatin om thei tin alo Hrilh ka tin Bulgaria middle zol nei blind seer tia hriatlar a Hrilh to te za somriat le panga thleng dik to ni an sei chuan kumsang ni som ni panga a Europe ram pahnia boina na satak a chu kanga hei hian khovel pum angong thei don ni in alo Hrilh bokani anni baga hian India mi abigi anan chuan kumsang ni som ni panga kumchan veral nu thlama sabera South China Sea bial chunga khorel Chhiatna Rapthlak tak tsunami le lir nging na satak thleng turin alo Hrilh ve bokani hetiang Hrilh na te awang hian scientist le disaster expert te chuan mi pui te chu chi aya mangang lo turin an nge na kai auto university professor
nubuo furua chuan ria tatsuki Hrilh na chungchanga hian tunma Hrilh na chu alo thleng dik ani mai theya thilmak tak zong ani kan mahun hi Hrilh na thila ain ngat lova science thiam na po ain ngat vek bi kheklo apoimo bera chuan in buat saina thatak nei hi thil tu le poimo berani hetianga Hrilh na thil chiang lo wanga lo na le mang an na thleng hi thil thalo takani ki na soi ama rayo tatsuki ngei poin he a Hrilh na ale khabu the future I saw a tarlan an soi chon dana ale khabu chiar tu te chu film khur turin cha The Guardian in interview nei puina tatsuki chuan mithiam te ngai dan le an thu le hla ngai saka ngai vena poimo ti in he a Hrilh na chungchanga hian a soi bokani hetiang Hrilh te hi scientific taka soi chian thei an nei lova thleng dik lo thei bok an ni awangin mi te boi pui le an lo Hrilh te an Hrilh fi sakdan te ani awangin kan han tar lang ve hrim bokani heti lai hian tun hmaya Japan sarkar report chuan South China Sea lama mega tsunami le lir hing hi thleng thei din hmuna ding ani thu sain a hun ture ro engma hriat lok thei ani lo antia hetiang hian mega tsunami hi thleng ta se economic lama an ramina an hlo na chu dollar tluk le ding on khat point pariat vel ani theya mihring nuai thum chuang velin an thi pha thei bok hei wang hian in buat sei na le in ven na kong ngai poimo tul hle ani an ti ani